Nu te ni chibai. Nu te ni chibai aw nu. Nu i dam lai chhunga min hlimpui thin zia kha. I hnute tui mai ni lo, i hmangaihna tawp lova min chawm sei lenna avang khan ka lawm i aw nu. Naupang te ka nih lai khan ka hlim lo le. Ka tel ve theih lohna ai chuan i hlimna tur nangmah hmangaihtu che i tawn chang pawh khan min hmangaihna avangin i hnar zel a. Van koh nei chhahni thleng khan min tulpui zak a tiraw. Nu, ka tan ei hlutna hi sawi fiah har ka ti. Ka naupan lai khan ka mamawh che a, ka lo puitlin hnu pawh hian ka mamawhna che a la zual deuh deuh sin. I tan tangkai lovin i hmangaihna chhang leh thiam tawk thin lo mai la. I hmangaihna chuan min kuang kuahin ka thatna tur zawkin van malsawna min dil sak zawk thin tiraw. Mite chuan maw nu, vawiin khan an nute pangpar mawi tak tak an pe a. Nu, mi fate hlim tak leh phur taka an nute an hmangaih thun hlan lai khan maw. Kei chu mi hriat si lovin ka thinlung a rum a, he lei chhuahsan ang mai khan ka chap nawn leh sin. Nu, khawiah ngei awm tak le? Ka ngai lutuk che sin. Nu, i awmna hmun atang khan nu tia ka ko che hi min chhang ta che. Nu lo ki rawh ka van ngai tak che em. Nu tia koh mai tur la nei te van neih zia hi aw. Ka van awt thin tak cheu em. Kei chu ka nu ka au vak vak a, min chhang duh lo. Duat taka kuah ngawih ngawih ka duh a, a theih tawh lo. Nang chuan nui la nei tiraw? I nu kha a dam lai ngei khan hmangaih takin enkawl la, a rilru natna turin awm ngai suh ang che. Mahni hringtu ngei nu hmangaih lo tu chuan Pathian a hmangaih thei lo. Nu, ka hmangaih che.